Hnuchham in atanga a rawn chawr chhuak Stella Lin chuan a duhthusam chu Northwood University a luah a, Civil Service exam paltlang leh Capital City-a chen ve phalna neih te chu an ni a. A mark score chu zaruk 50 chauh a nih avang chuan a lungngai hle. Vanneih thlak tak maiin mi hausa fanu a pianhlim a, naute dang nena an thlak thleng palh a nih thu chu dawng hlauvin a nu leh pa te awmna khawpuia in ropui tak maiah chuan hruai luh a ni ta a. Ropuia tiin a hawi kual nasa mai. A thiante khan an ngaihtuah ve hle a, ani erawh chuan Capital City-a chen ve kha a mamawh avang leh a tih tur a tih zawhah haw leh daih mai a tum thu a hrilh avang chuan lungngai tak chuan an invai liam ta a ni. Chutia a chhungte a nghah reng lai chuan thawm hriain He chhungkua a awm ve reng tlak hi ka ni lo, ka phu lo a ni, ka chhuak tawh mai ang, hmeichhe pakhat hian a lo ti chhuak a. Zoe, nang hi kan fanu kum 18 chuang kan lo enkawl tawh i ni a, tuman an luah lan thei lo che, Nusui chuan a lo ti seuh seuh. Stella hian a hmu mawh che a nih vaih chuan amah zawk chu kan pet chhuak daih mai ang, Leo chuan a lo ti ve leh a. Buaina siam lovang u, mi in min nuih zat palh ange, Ethana chuan a lo ti ve thung. Tumah chuan Stella chu an lo ngaihsak lem lo avang chuan lehkha a zir leh nghal mawlh mawlh. Eng ei ziah a, i va inla zir peih ve, khawi maw? tia Leo-a'n a lehkhabu laksak a lo tum chuan a pen-in a kutah a lo khawnsak kawrh. Stella, living room-ah chuan lehkha a zir tawh loh tur aw. Nusuin a lo ti tha ve mai a. Awle, ka tih palh a nih chu, in buai rih sia, ka room tur ka hre bawk si lo va, Stella in a tih chuan. Keimah vang vek a ni, Zoe chuan a lo ti leh vat. A pa chuan, Thingtlang atanga lo kal i ni a, nungchang mawi leh kan chhungkaw dan leh dun i hriat ngai a awm a, heng ho hi i lo hre reng thin dawn nia, tiin point riat lai an ziah chhuahna lehkha chu a lo pe. Ka tihpalh, su chhungkua a ka lo kal chhan chu college entrance exam inbuatsaih turin a nia, awmpui tur ni lovin min lawm vak lo a nih chuan ka chhuak leh mai ang, tiin Stella chuan a lo chhang ta hmak mai. Kan awmpui pa thiam lo vek a nih hi, made rules a lo pe che a nih hi, thinrim suh aw. A pa chuan a lo ti vat a. Anih chuan Zoe kalna school ah kal ve ka duh a ni. Awle, in pahnih tan pawh a tha ang, buaina siam lo la. Stella chu a lawm hle. Chu ve leh Zoe khan i nihna ka lo chhuhsak che a ni ringawt alawm, keimah zawk hi chhuak tur chu ka ni, a lo ti leh a. Chutiang sawi suh, unau vek alawm kan ni, tuman an hnawtchhuak lovang che. Hei hi i in a ni a, Khawiah mai kal lovang, a u te chuan an lo ti thuai a. Kei chuan buaina ka nei lo, nangmahni hi in buai zawk a nih kha, Stella in a lo tih chuan, Ka beng dawn che maw ni le, tawngkam mawi lo lutuk mai, tiin Leo chuan a lo tin ur ur a, midang chuan an lo dang. Nuchham inah Seilen ka ni a, Zoe erawh in enkawl Seilen a ni. Mahse he in hi chhuahsan a duh ṭal a nih te chuan a thu thu alawm, Stella in a lo tih chuan, Awle, ka chhuak ang, Zoe chuan a lo ti leh. Anih chuan ka lo insiampui ang che, khawiah ngei room a awm? Stella chuan a lo ti leh hmak si. Leo chuan lo dangin Zoe chu a lo ṭap vel a. A nu leh pa te bula dah let chi a ni lo, a hrehawm lutuk ang, a rilru a tluang em a, chuvang a nih hi, tiin an lo tan leh thap tawh. A nih te chuan tunge hnawt chhuak che a, chhuak turin ti che, engati nge chhuah duh ni awm taka lem i chan kual vel chiam chiam a, i inthlahrun der vel. Ka chau deuh a, ka va chawl hahdam mai teh ang. Stella chuan a ti ta zawk a. I duh ber room i thlang thei a nia, a nu in a lo tih chuan thlan tur ber pawh chu a hre lo va, ropui a ti hlawm hle. I duh chuan ka room ah pawh hian i awm thei ang, Zoe chuan a lo ti leh. Mahse Stella chuan duh lovin room dang a thlang ta zawk a. Nusui chuan, Stella, i room tur chu i duh dan ang thlapin kan chei tir leh dawn nia aw, nu tiin min ko ve tawh la, a lo tih chuan, Nu tiin Zoe chuan a lo kuah a, a lo tap der leh vel. Stella chuan ei lo zetin a kalsan daih. School-a a kal ni hmasa berah chuan Leo khan Zoe chu a car-ah chuan phur lehin Stella chu an tlansan ta daih mai a. A tih ngaihna hre lo chuan a pa chu a khawl tawp. A pa chuan Gao chhungkaw fapa an thenawm a mi Ian-a chu a lo hruai tir a, Zoe star pa kha lo niin a neih duh loh avangin Zoe chu a lungawi lo hle thin a ni awm e. Min mamawh chuan min lo ko zel dawn nia aw, tiin Ian chuan a lo hrilh nghe nghe. An sar chuan chu chhungkaw mi leh sa i nih avang chauhin hetah hian i lo lut ve thei a, regular class-ah i thut phawt a ngai ang, tiin a lo hrilh. Advance class-a thu tur chuan mark score that viau a ngaih thu chu a lo hrilh a. Tumah chuan class-ah chuan an lo be hlawm lo. Thingtlang atanga lo kal tih chu hriain an lo hmusit ru hle hlawm a, tumah chuan an thutpui duh lo bawk. Mahse Stella chuan pawi a ti hauh lo, lehkha zir chauh chu a thupui ber a ni tlat. Major mock exam an hmachhawn thuai dawn avang chuan a phur hle bawk. Nusui chuan a fate tan chuan eitur tui hnai tak tak lo buatsaih sakin mock exam a ti tha hle tur te chuan a lo fuih sauh sauh a. Zoe chuan a lo tlawn thiam leh pe khawp mai. Lo kal ve rawh, Ian-a tih buai kher ngai tawh lovin tiin an car-a chuang ve tur chuan Stella chu an lo sawm ve hlauh a, a thik vang a ni tih a hre vek, mahse a chuang ve mai. Leo nena an titi an hmuhsitna rawngkai te leh Zoe inla rilru tha kual vel rilru chhe hle si te chu ngaithla peih lovin a earphone chu a hmansan hmak zel a. Mock exam chu an nei ta, question a en chiah, Stella chu a nui ta vur vur mai. A thiam hlir a lo chhuak hlauh mai chu niin an school hluiah pawh khan pakhatna a ni ziah thin a, a zir nasa leh zual tawh bawk nen a ti tha hle tur hi a ni ringawt mai a ni. A zo hmasa ber nghe nghe a, an miss pawh chuan bawn a lo ti hle. Zanriah a nei lai te chuan a chhungte chuan Zoe chu a pass leh hrim hrim ang, thil tha deuh a pass chuan kan lei sak dawn nia, ani chu a fingin a rilru te a chak alawm, hei teuh rawh aw tiin chawhmeh te an lo suah sak leh duat duat hlawm a. Stella erawh chu ui chuang ang mai chuan an bulah chuan a lo thu ngawi reng. An tawngkam a ngaihthlak peih loh avangin earphone chu a vuah deuh reng zel bawk a. A pa chuan, Stella, exam chu eng i an ve? a tih pawh chuan a lo hre lo. A pa chuan dawhkan chu a chum ri bur a. Ah, exam maw? Ka rin aiin a awl daih mai, tiin a chhang a. A nu chuan, A tha lutuk, zir dan hrang hlak a ni dawn a, i zia chho ve zel mai ang, a lo tih ve mai laiin Zoe chu a tluk ngai chuang lo vang, a ute chuan an lo la ti ṭalh tho. Pa ber chuan Stella chu va hmuhin, Hei hi i pi in i tana dah a nia, Zoe pawhin a nei ve a, ama ta chu a tak zawk a nia, mahse i ta pawh hi a inang chiah chiah thovin kan siam tir a nia aw, tiin ban bun a lo pe. Lin tih chu Su tih a thlak tir tur chuan family reunion party nghak phawt tur chuan a lo hrilh bawk. Eng thil mah chu Stella chuan a ngai thu tak ve lem lo va, capital city a a awm theih chu a duhthusam a ni tawp mai. A unauten Zoe an channa leh an duhsak bikna zawng zawng te chu Enga tan mah a ngai lo va, lo inla felin inlak mak that chu tum viau thin mah se, a thengthawngah chuan a thawk ve lem lo. A thil duhte-ah chauh chuan a ngaihtuahna chu sawr bingin a chiang bawk a, thil dangah a rilru a pe buai peih lo a ni ber. An khuaah a thiante khan an lo video call a, an ngaihchhin zia te leh khawpuia lehkha zir ve an chak thu te lo sawiin in tha taka chen ve a, ei leh in tui hnai tak tak leh khum dup nuam taka mut ve an chak hle thu te chu an rawn sawi nasa mai. Mahse Stella chuan chutiang nun nuam tak anga lang chu nei mahse hmangaihtu nei lo riauva inhriain a inkhawngaih thut a, a chap ta hial. Chutah infuih thar leh ta sauh sauhin tha taka lehkha zir chu a tum leh ta zawk a. Result chhuah huna an mark hmuh an rin zat te chu zirlai naupang te chuan an sawi diat diat a, Stella pawh chuan lo zawt ve. Zaruk sawmkua pakua tal chu ka hmuh ka inring a, mahse mathematics kha ka chiang chiah lo, a lo tih chuan an awih lo hlawm hle. Mahse, result a rawn chhuah meuh chuan mark 719 lai mai chu a lo hmu chu niin zirlai dangte chuan an ngaisang hlawm ta hle a. Tun hmaa an lo ngaihnep ve ngawt avang te khan inchhir tanin ngaihdam te an lo dil hlawm. A pawi lo, a ho lutuk, tiin Stella chuan a lo chhang liam puat. An sar pawh kha lo kalin Advance class-a transfer a duh leh duh loh a lo zawt. Advance class te chuan regular class te chu an hmuh hniam thin em avang chuan zirlai thiam thei ber an nei ve ta chu an lawm hlawm si a. Stella pawh chuan Advance class-a awm kher chu a lo duh ta lo va. Zoe chuan call dawngin mark 121 a hmuh thu an lo hrilh. Pass mark chu a hmu ve hram. Mahse, pakhatna chu Stella a nih thu a hriat takah chuan a hlimna zawng zawng te chu vawm bo ang duak a ni ta. A thik hle a, a chhungten an hriat chhuah chuan Stella chu an duat bik ang tih a hlau hle bawk. Inan va haw chuan Nusui chuan exam result chu enge a na? tiin a fate chu a lo zawt nghal chat a. Stella in a chhan hma chuan, Ka pass manah bawkbawn leh artui min siam sak thei, tiin Zoe chuan a nu chu choka lamah chuan a hruai phei ta daih a. Stella bula awm tir loh dan tur ngawt chu a ngaihtuah a ni. An sardine a pawh khan a nu chu a lo call a, a lo chhan sak vat. Ka pass thu a lo hrilh che a nih kha, a ti zaih a, a number chu a delete zui. Chawi laiin Ethan chuan Zoe chu a thiam thei a nia, a pass reng zel bik a, tiin a lo fak hle a. Ni e, eng ei duh ber sawi la, kan lei nghal ang, a pa chuan a lo ti ve bawk. Bag chhuak thar ber a ni mai, a lo ti nghal vat a. Stella hi eng nge an ve le? Khawnge mah hi awm le? Han ko teh u, a pa in a tih chuan exam naah a ti tha ve vak lo va, hreawm a ti niang, chaw pawh ei peih lo a nih ka ring. A result chungchang hi tuman zawt su aw, a khawngaihthlak em mai, Zoe chuan a lo ti ta zaih mai. Thingtlang atanga zir chhuak kha a ni a, a tan chuan a la harsa ve rih ang, nakinah a la ti tha ve mai ang, Nusui chuan a lo ti dam diai a. Ni e, ka thiam loh vek a ni, ka lo zirtir ve tawh dawn nia, Zoe chuan a lo ti vel. I van fel thin tak e aw, Stella hi chu a luh lut si, chu ei nachang pawh hre lo, tiin a u te chuan an ril zui leh hram a. Zoe chuan Stella chu koh tum ni awm tak chuan han chho in, Mark i hmuh san avang mai khan i inti thei viau a ni maw? Ka nu leh pa te thinlungah hi chuan an fanu chu keimah chiah ka ni. Ka u te thinlungah pawh an farnu chu keimah chiah ka ni reng ang. Chuvang chuan i nihna hi hria ang che, a han ti fak fak mai. Eng nihna mawi sawi? Tunge dinhmun tha zawk chu? Kei hi roluahtu tur an fa dik tak zawk chu ka nih hi aw, Stellai chuan a lo ti let ve ta hmiah mai si. Lo nam sawn dawrin, Kum 18 hetah ka cheng tawh, min luah lan ngai chuang lovang, Zoe chuan a lo ti leh a. Awle awle, chu chhungkua nen hi chuan in inhmeh tawk ve viau chuan ka hria. Eng a, Stella, khanglang che chuan min thik vang a nih kha. Engvangin nge ka thik ngawt ang che? Su group ah hian share pawh i nei em ni? Mipa ho thuhnuaiah kan awm a, kei chu min lo pe lo pawh ni se min lawm vak lo va, nang chu an duat viau che bawk sia, an pek bik miah lo che hi. Nang nena intihbuai hi ka peih lo a nia, chuvang chuan nangmah i in enkawl theih nan tha takin lehkha zir mai rawh. Stella in a lo tih takah chuan ka la naupan vang mai mai a nih hi, National College Entrance Exam zawhah min la pe em em ang, a lo ti leh. Awle awle, a tha ni mai alawm. Stella chhuk tur chu Zoe khan lo dangin, Engati nge khatia min tih Stella, a na nia, tiin uluk fahran chuan step tawpah chuan chhukin a zuk thu thlap a, bang chu tavin a thi dang der. Hnam thla ang chuan a lang ta ringawt mai. I tha maw Bawihi, enge thil awmzia hi? tiin a chhungte chuan an lo ngaihven thuai a. Stella chuan hauh rawn ta luih luih mai. Zoe chu a lo nui ru vur vur. An hauhna te chu Stella chuan a lo hre mumal miah lo. Lemchan thiam a ti lutuk a, thawnthu bu te pawh ang hialin a hria a ni. Ngaihdam dil rawh, A pa chuan a lo ti hrawk a, Engvang ngawtin tihsual chu nei ila ngaihdam dil chu ka hre miah lo. Mahse, engtin mah ka ti hleinem, a lo ti ve tlat. A thusawi chu an awih lo nia a hriat avang chuan CCTV en ila a chiang mai ang chu, a lo ti a. I unaunu nih hi CCTV kan vuah ve lo, engatinge hetei tih tak mai? tiin a nu chuan a lo ṭahpui deuh ṭuau a. Zoe chal chu a lo thi ve deuh ser ser bawk nen a awm ang ve tho mai. Exam-ah i tihchhiat avangin Zoe hi i thik a nih kha. Ani te chuan zirtir che pawh a inhuam asin an lo tih chuan, Engmaw? Test-ah ka ti chhia maw? Ka mark hmuh zat te chu Stella-in a tih laiin Zoe chuan Eiah tiin a thi dang der leh thut. Damdawi inah an tlanpui nghal. Thlamuang takin Stella chuan chawtui tak tak te chu amahin a ei zui ta buan buan a. Zoe lemchan kual vel manah a duh duh a ei thei hlauh mai chu vannei a inti kher mai. Damdawi in lamah Zoe chuan a lemchan chu lo chhunzawm zelin, Stella chu hau a ngai lo ania aw, keimah vang a ni, a thin ka ti rim palh aniang. Mahse, thil pakhat ngen che u ka duh a, min thlauh thla su aw, khawngaih takin in bulah hian min chentir ve tlat ru aw, te a lo ti kual leh vel tawh. Leo chuan zirtirna pek hlak a ngai a nih chu. Tiin zing chaw tur pawh chu Stella eitir lo turin an chhiahhlawh pa chu a lo hrilh a. Stella chu a lungawi lo kher mai. Amah chuan eitur insiam chu a tum a, engmah siam tur a lo awm chuang lo. A chhungte lah Zoe buaipuiin damdawi inah chuan an kal bo diak bawk si. Vanneih thlak takin chumi ni chuan Ian-a chuan a lo lam hlauh va, eitur a lo nei hlauh leh nghal. Zoe khan ka nam thla angin lem a chang a, damdawi inah an awmpui a, kei ril ṭamin min dah a ni tiin a vui ve nasa mai. Zing chaw chu ka lo ken sak ziah chiang a, tlai chaw erawh chu kan inai lo ei ṭhin mai dawn nia, Ian-a chuan a lo ti ve then a. Ehe, drama vang ve, min duh deuh tihna em ni? A changtupa role ang deuh kha. Tunah chuan high school zirlai chauh kan la ni bawk sia, kan zirna in a tuar palh ang. Inngaihzawn chu ka la duh miah lo va nia aw, Stella chuan a lo ti chhuak ta phawng mai.